Ole tuntruma movie recap kan ti le tur chu Japanese action thriller film Osogui tiani. Baku madaram hi gambling thiam takani a Osogui tia hriat larani. Mi ten ne theilo tluka an ngai ani. Hemets akhel ma zong chuan. Movie channa chuan Baku le Kakeru club leader Soichi Kiruma Skycrapera gambling ti tur chu anon langa. Kakeru club hi Japana gambling club lian berni in gambling club tamzok chu an thun noya anda a politic rank sang thak nei chin lo chu club member ni po theilo tlukani a omzia chu heng member ho hian ram chungin rel bolna na satakin an thunun theini he me cha hian Baku chun Soichi chu annun na thapin a chawa ma se atsak ero chuan Kakeru club leader ani ve thum don ani thutam soiloin a chona chu Soichi chuan apom chiang le Baku chuan ati dan panga in biscuit pakhat chu an mom popa game in chatta Baku chuan darkar khat chungin helai mun hi thlone na ron thlo pel don ti na ron peta ma se chu Soichi tan thil har sa lo ni reng lo akit pakhat chuan Japan thlona zong chu alo dai vat veka Baku chuan an game chan ma khan pilot train khat alo hayarda ma se heng pilot ho hi Soichi mi ten an ka plum vekani darkar khat zet an nga nu pon thlona om reng an mulowa ti chuan Baku chu atlom ta ain tiamang ngein Baku chu ti hlum ani don ta ma se van nei thlak takin an hrem na tur chu sut sak nei in member ani na tangin ban ani a khopui chunga a meron lan tolo tura ti ani sindol le chuan anu kum thum chu ron langin thingplang ko pakata chuan patling ho gambling lai chu aron langa patling pakhat chuan aman theibi ngei mai chutianga man theibik emem chu midang chuan makan ti le mai chuti mek lai chuan Baku chu ron langin ian million khatte me chu aron bota midang makti tur tingin aron e ngal ta chat mai chuta chupai na midanga bum dan zong chu a pho chu sak ta veka dai chunga magnetin phum chu midang mu turen tilanga dokan noya magnet loin phum de chu atilang vek boka chung magnet manga buman ni ti an rethiam vekta Baku chona e chat vek no in a paisa kara magnet da chu an mo ve loma chumi nu chuan Baku chona thian pa mo in a thian pa chuan tunlai Tokyo thuthang shave em mi pakhatin Soichia a chawan ti kha aming chu iki sadakuni ani a scientist ani nge sin Tokyo a chuan lar vet takani a chan po methane hydrate energy oil thlak theitur amu chuak nia in soiwang ani omzia chu ike hian a research a hian anei zong a invest veka sarkar tangin puina engma donglo ma se van doi thlak takin thilpok vine research member zong chu an thiveka ama po bu zui ngalani ma se source chen khata tanga lanta nin iki hian tuna hian Kakeru club le abi takin Soichi an leader chu abitumani chu thorhria chuan Baku chuan phubalak na rem chang nia hria in khopoilu chu tumta finance minister Masahiro Onodera le scientist Ikia gambling khel tu chu anon langa an referee chu Kiro Mekama ani Masahiro chuan Ikia thilmu chu mangin election le a tlin ain be se ni ma se round rok zet an khel nu pon Masahiro chu achak thei ta reng lo mai ian million za thum chuang a hlo to ni Masahiro chuan game chu start thale tura din ma se Kakeru club rules ani lo vain referee chu na phal lova a thin rim chuan a kit pakhat chu referee that tura ti in ma se referee chuan all sam takin chu pa chu a lo that ta zoka chumi nu chuan referee chuan Ikia personal referee ni chu adil ta chuti lai chuan Baku po khopui aron lut veta tlerol taka omi kachi chu tongin kachi hi mi fel tak ni ma se harsat na aneya thian ten bumin miduam tak bulatang chuan lona la a chuti in piak rang lai chuan alon puk na te chuan anot ti poya ma se Baku chuan anot tar thi ram engzal vel nge batia zo in ian million ni vel ni ang ati a Baku chuan lungai lo turin ati a tai lo ni chuan an patni in casino an kala
Casino nei tu chu ran ko kurama di in an poisa nei zong chu roleta chuan an thapa bako chuan tumreng wangin a thlan bik mun khat ti lo chuan a bet veka ka chi chuan an chan vik tu thu hrilin a atingai mai ka chi chuan a soidik mel baku chuan a cha a ma se lungai mel a pulo final round a chuan baku chuan an nei zong a bota baku chuan mun dangda bet to loin a thlan bik number 9 a chuan an nei zong a beta ka chi a po chuan bakua bet na chuan an nei zong aron bet ve boka hei hi ama tangan lo pan lok sa diam ni in baku chuan biscuit an mom popa ngai chang wanga van hi thlak takin million nga zet chu an manta baku chuan ka ji chu apa aru thena an poisa chu ape a chuan thil ti atang chuan ka chi chuan baku chu angai sang rewa a thian ni aduni baku chuan ter thonga da du lo wangin atnial chumi tlai chuan ikia chuan kuramai chu gambling a khelpuya reilo te chungin an enga mi puilam tangin baku chuan ikia chu game khel aron chau ve ngala ma se ka keru club member ni velo wangin a chawna chu nol sakani khelpui nge du wangin baku chuan kuramai membership chu adila rin lok ang ngei na lo niala ma se a membership gamble du ako mu ta zoka chupa chu mi boro tak ni in a ming chu tarok kon ani sin dot le chuan ka chi chuan baku chu thena siam ram turen rang nge le a tun tum chu baku chuan a ove rama atu ka chuan an pani chuan tarwa muturin an kalta taro chuan aram chunga ina chuan hruaya an game tur chu baku le ka chi chuan hun tiam chungin taro ran full ten an lak sak thelo nan cha bi panga an phong tlat turani an chakani chuan ian million soman hlonga an referee tur chu hi koi chi ya ko ka keru club referee ani game an tran ma chuan baku chuan taro ka keru membership chu bot turin atizoka an chak therin chuan lo wang chuan taro chuan alo ove ngal maya baku chuan an hriat lo hlanin referee ko ta chuan pen listening device ada ruwa game an chanta motia baku te pani chuan taro ran full te chu mercenaries an ni tian ria ral thom ta tak takain thom ni ma se listening device mang tangka in an ne thei rama baku le chen pain a mercenaries ten ne zel mai chu a thinarim to le mai chuta arin roller monster ming rotem ati chu a chhuata ma se herodem weakness chu mi som panga dan zela amuda chuak thina ni chu thurok chu hria in bakua te pani chuan rotema mut thu khun chu ngakta a chu vele warehouse a chuan lutin methanol bottle lo chu an mo a chumi mang chuan random chu amit ti del sakin a che dan po boi ta fek mai ti chuan baku le ka chi ti chuan ne na an changta a baku te pani chuan ka teru club membership ni na chu an neita atuka baku chu churam noi le in radem chu va muin ani chu mi ngai tlom tak alo ni a baku chuan marko ti in a minga thlak saka gambling trick azir tir tu thu atiam bok sindol le chuan iki hun kal to soran langin finance minister Masahiro nanai biak lai chu aron langa athil mu chu methane hydrate chu athlona khovel ma pon chu du thu minister chu hrila ma se Masahiro chuan a hlau om thei thu chu hrilin alo phal lowa ikia le pa chuan puak thei thil chu kam tirin chu chuan chulai mun chu ati chevaka scientist chen khat pon thinge nge ikia chu dam chuang ma se amida del phani tuna nuna thil tumber chu sarkar chunga phubala kani top mai ikia ngai to na chuan ka keru club leader ani chuan sarkar official so chu pakhatte teina da thei don ani chuta media ho tension lak nan pa kwa chona chu pom saka game chuin chan don ta an match hi life a pek chua ani a life a en chuan tam le mai an singa kuramai potel nge iki assistant Turkey road chuan selai met puakin CCTV e kap chhe ti ro chu boina dang om lem lo hi koi chi chuan life a lo clear tu te bula chuan poisa bet chan turin na han ti a chutia ti minute rei lo te nuwa chuan
an sumbet chuan ian billion ni aron tling ta ter mai chuan he inel na chaklo zok chan tur chu he an inel na mun nge ya mi zong zong muwa khai lum tur ane ti chuan ba ko le iki ti chuan gambling game pakhata ming hangman old mate ti chu an khel don chanta he game a hian eng tricks po ni se an opponent an shelo phot chuan a man thei fekani atlom don to moti nuwa baku chuan iki chu middle ani ti hriain athloka chips mang chuan CCTV atangin akat po alo mu ve vek ti hria a iki ka chuan en sak vela iki chu amita del wangin eng ma shelo akara chuan lema han siak chop vela iki chu achak to moti na lo lom vel khop mai ti chuan iki chuan a ne zo ta lo assistant chuan baku chu khoi lo tuma ma se referee ki hoi chi chuan a lo that mak thil thlenga hriatin iki chuan a chak lo na chu poma baku chu a membership ni na pe in thlir tu te ma chuan khai ani ta chumi nu kum kha churun langin baku kurama markole ka chi te chu gambling game nei turin mun khata chuan an kala hikoi chi chuan lo muakin baku chau chu arena chunga chuan lu ti rani a movie top na chuan baku le soichi kiruma te chu ka keru club leader ni in chu turin ain ma chon le ta chia ani